Pathianin kan tan hian kawng min buatsaih sak a. Engtik lai pawha inngaihtuah hah a kan awm loh nan, rilru lam hrisel loh vanga taksa hrisel lohna tinreng a thlen te hi chhanna a awm a ni. Kan nitin nunah hian zawhna tam tak kan nei vek a, a nih dan tur ve reng pawh a ni. Mahse heng chhana te hi i tan a awm tih hria em le? Pathian chuan min ko ula ka chhang ang che u a tih kha kan lakah hian zep tum a nei lo. Chuvangin nitina kan zawhna te ngaihtuah hoin chhanna hun i lo nei ila. Chibai vek u le, vawiin ah hian in zawhna te chhanna hun kan lo hmang leh dawn a ni. A hmasa bera zawttu fiarna zawhna ah han lut nghal mai ila, heti hian a zawt a. Ka fapa kum nga mi hian genetic disorder a nei tih tun hnai hian kan hmu chhuak a ni. Thihna thlen thei reng a ni tih hmuh chhuah a ni a. Engtin nge lungngai lo leh mang ang lo a ka awm thei ang? Fiana, kan tawrhpui lutuk che a, kan lo tawngtai pui reng a che u. Hei hi hria la, kan duh ni. Anxiety hi hlauhna duhawm tak, i nunphung tinreng ti hreawm theitu a ni a. Tunah pawh hian hun khirh tak i paltlang mek tih a chiang hle a ni. Nangmah chauh lo pawh mi tam tak hian buaina hi a lian emaw, a te emaw, hun khirh tak kan tawng thei vek a ni. Mahse Fiona paltlang mek ang hi kan tawng ve nih chuan kan hriat reng tur chu Pathian hi kan hnenah hian a awm reng a, i phur rit te a chho zangkhai ang che. Joyce pawh hian vawiin zawhna engtin nge anxiety leh ka ta hi ka inlak hran thei ang tih zawhna a chhanna a lo sawi a. Kan thil thlir dan avang hian mahni kan intihreawm thei tih in hria em le? Kan hun tawn avangin. Kan hun tawn avang hi lawm i ti ni maithei. Mahse i hun tawn i hmachhawn dan a zir kha ni zawk. Pathian hian kan zawhna te hi ho te, ho te tak takin chhanna a nei ni. Mahse keini erawh chuan hriatthiam tumin kan dam chhung kan hmang ral thin a. Thufing te bung thum, chang nga tanga chang sarih. I thinlung zawng zawngin Lalpa ring la, nangmah hriatna innghat suh. Pathian thuah hian mahni hriatna innghah lo tur tih kan hmu a, mahse chhan engemaw vang tein kan zawm thei lo thin a ni. Pathian ring inti si a, lung ngai reng bawk si te hi engzat nge awm ang che u? In rilru leh in thinlung zawng zawngin in ring tawk lo a ni thei. Pathian rinna tak tak a nei duh ni thei. Kei ngei pawh hian rin ka duh thin a. Nimahsela, ka lungngai a, ka kun a. Engkim mahni chinfel tuma mang an chang ka ngah viau chuan Pathian ka ring tawk lo vang a lo ni a. Pathian chu ring la, bel la, i thinlung zawng zawngin amah chu ring la, mahni hriatna a innghat suh. Amah ah chauh rinna nghat turin min ti ni. Enge ka sawi tum kan tih chuan Heta mahni indawm kun a, inngaihtuah vak vak ringawt a, kan buaina te mahni chinfel tum tur a ni lo. Ngati nge Lalpa? Engtikah nge Lalpa? Engvangin nge heng hi ka chungah a thlen bik a? Ka hrethiam lo a ni Lalpa. Lalpa enge min zirtir i tum tih zawt thin la. Thil eng emaw ni? Ka hriat tul lo awm chuan nangin ka lakah thup la tiin buaina kan tawh hian thil pakhat tih tur kan nei a, chu chu Pathian rin a ni, a hnena tawngtai hi ni. Tawngtaiin amah chu ring la, a taka tih aiin sawi mai hi chu a awl em em a. Engvaiin nge i buaina te Pathian hnenah thlenin amah chu i rin mai loh tiin min zawt thin a, chungte chu keipawn ka duh ber a, ka thei thin lo alawm. A chhan chu zaina ka zirtir ngei cheu pawh hi ka hre fiah vek bik lo a, mi tam tak chuan hriatthiam awlsam tak a ni a, mahse a tam zawk tan chuan chona tha tak a ni. Bible chuan kan thinlung zawng zawnga Lalpa kan rin a, amah kan innghah a, mahni hriatna a innghat lo a, kan kawng zawng zawnga amah kan hriat chuan amah min kaihruai ang a, i kawng ka ti ngilin ka kawhhmuh zel ang che a tih kha. A dawt chiah thu mahni hriatna a innghat su tih hi ka duh em em a, mihring hi mahni in enkawl tur khawpin kan fing tawk lo a. Tihhnual che u ka tum lo a mahse kei pawh hi he rawngbâwl tur hian ka fing tawk lo a, ka hriat reng chu Pathian hian khawvela thil awm zawng zawng hi a thuneihna hnuaiah a dah vek a. Han ngaihtuah chiang ula, kan leilung zawng zawng hi a kutah awmin Engkim hi a hmun takah a awm vek a ni. A chhan chu Pathian siam dan a ni miau alawm. Ka ngaihtuah mai mai thin a, kan Pathian hi Pathian dang ni zawk ta sela, kan ministry ang thil engkim hi kan zirtirna te, kan hmachhawp te, pawisa leh heng hnathawh zawng zawng te, kan headquarters zozai te, kan thil mamawh tinreng chenna in kan mamawh zawng zawng hi a ni mai ang chu. Pathianin tul a tih loh chuan an keh chhe vek dawn a ni. Engtinge keini hian chutiang siam tha thei tur khawpa finna kan neih thei ang? Pathian chuanin rilru hah leh hrehawma kan awm reng loh nan leh heng thilin a kaihhnawih taksa natna chi hrang hrang te kan tawrh loh nana amah innghat ngam turin min ti a. Chung kan buainaah chuan amah hian innghat turin min ti. Hebrai bungli chang thumah chuan. Keini ring tawhte hi chu chawlhnaah chuan kan lut mek a nih hi. Ka thin ur a, ka che cham ang khan. Ka chawlhnaah chuan an lut lovang, a tih ang khan. Leilung pian tir ata hna te chu thawh a. Amah kan rin hun hi khawvela a siam tir ata a duh ber a ni. Rinna hi amah kan innghah ngamna a ni thei anga. Mahse kan ngaihtuah dan pawh hi a pawimawh a ni. Pathianin min ngaihsak a, min puih zel ang tih ka rin loh chuan Pathian ringtu dik tak kan ni lo tihna a ni. Chung beiseina chu ka ngaihtuah chhuah ve thei a ni a. Ka nunah hian eng pawh lo thleng se, Pathian hnathawh a ni tih hi ka pawm lui tur a ni a. Kei chuan ka ngaihhlut ber chu Pathian kan rinna, ama kan innghah ngamna hi a ni a. Buaina i neih changin Pathian khan hna rawn thawk thut angah ngaih tur a ni lo a, Pathian chuan i nunah hna a lo thawk sa reng zawk a ni a. I nuna chauh chang pawhin Pathian chuanin min tanpui hi a inpeih reng a ni, chu chu kan rin ngam a ngai a ni. Kan vai hian kan rin ngam a ngai a ni. I nuna chauh chang pawhin hetia sawi rual hi kan vaiin inzir teng u khai. Ka nunah hian Lalpan tunah hian hna thawk mek a ni. Kha khan rilru a ti nuam em le? Ani chuan leilung pian tir ata ka tih tur ka hlen tawh tih a. Pathian hi che tur hian kan nghak tak tak hman lo thin a, kan hmanhmawh thin a ni. Kan tana a lo tih tawh hi hmu thiam tur chuan tawngtai tam a ngai a, rinna a lo dawnsawn thiam a, nun kawng tha zawk te kan lo zawh zel hi a lo ni zawk a ni. Sinawn leh ila a inpuanna kan hmuh hma chu tawngtaia kan dil a, a inpuanna kan hmuh hma chu kan rin ngam a ngai a ni. Pathian atanga kan thil hmuh engkim hi rinna leh dawhtheihna vang a ni a. Kan rin avang ngawt a hmu tur chu kan ni lo a, tawngtai chungin kan nghak tur a ni. Ka tiam ngam che u ni, in tawngtai tam a, in nghah thiam a ngai a ni. Tawngtai a kan hmuh theih mah ni se, ringtu tha nih erawh a harsa lo tawp ang le. Lalpa chu amah ringa nghaktute hnenah a inpuang thin a, mahse tawngtai reng chunga amah kan rin ngam a tul a ni. Tawngtai a indil phawt chuan a chhang ang che u tih kha kan tawngtaiin a chhana kan nghak a, kan nghak reng a, a chhana kan hmu mai loh hian chutah tak chuan hmelma pa in thlemna hmangin kan thinlung a hneh a, Pathian laka vui tir a, min hnutchhiah a, ngaihdam theih loh khawpa thil sual tih anga min ngaihtir a tum hun a ni. Chu tak chu i rilrui tih ngheh a, Pathian thutiama i innghahna hun tur chu ni. Rinna avanga Pathiana kan chawlhna hi chawlhna dik Lalpa kan rinna ah chuan amah min chawlhtir a. Chawlh tih hian kan hnathawk hah chawl ni lovin hnathawk chung reng pawha chawlhna zawk hi a ni a. Mite chuanin, I zirtir hian i hahdam hmel bik riau an ti thin a, a ni reng ang chu. A chhan chu ka thawk bawk a, amah a chuan ka chawl bawk alawm. Ka ka atanga thu lo chhuak tur zawng zawng nen ka ring vek. Hetia ka zirtir hian a theih anga nasa ka inbuatsaih ve thin a. Mahse dik tak chuan enge ka ka atanga lo chhuak tur ka hre lo hrim hrim. Chuvang chuan, Lalpa chu engkim lo awm tur atan chuan ka ring tawp thin a ni. Ka duhthusam a thlen nan ka ring ang a, ngaithlatu mipui lo kal tur atan, chhandamna kan neih theihna atan ka ring ang a, amah hnena ka pek let ve theih nan ka ring bawk ang a. Kan thil tih piangah Lalpa ring chunga kan tih hianin chawlhna kan hmu thin a ni. Kan thil tihna piangah hian Pathian kan rin hi a pawimawh em em a ni. Tunah hian i hmaah hian miin min ngaihdan turah lungngai ta viau ta ila. Mi tlemte lo kal tura hlauhna te, hlawkpui lova haw hlauhna te, chumi khami hlauhna te zawng zawng nen awm ta ila ka mak ngawt ang tiraw? Thu ka sawi tan tirh hian ka hlauthawng hma thei lutuk a. Thusawi lai mi an lo ham te, an san nan en emaw? Haw tum ni awma an lan chang hian min ngaithla tha peih lo emaw chu aw ka ti thin a. Pawn lamah thusawi reng chungin ka chhungril hi a insual nasa thei thin hle a. Mahse hah takin pawn lamah hna thawk thin mah la, chhungril thlamuanna i neih chuan thil hrehawm tak a ni lo a ni. Chhungril thlamuanna i nei nih phawt chuan rim taka hnathawh pawh a awlsam zawk em em a ni. I hahdam reng tho bawk a ni. Amen. Tunah hian ka ngaihtuah reng thin Pathian hi khawvela hahchawlhna tha ber a ni a. A chang chuan Lalpa, he thil hi ka hmachhawn thiam lo a ni. Enge ti tura min duh a? Enge ti tura min duh awm chuan nangin kawng min kawh hmuh rawh. Ka thil tih thiam loh hi mahnia tih dan kawng zawn chawp hi ka duh lo a ni. I lakah ka rinna ka nghat a, a chhahna min pek hun tur nghakin ka thlir reng dawn a ni. Inchiang ngam chiah lo ni tiraw? Hlauhthawnna hi ngaihtuahna tha lo ber te zing a mi ni. Pathianin a hmangaih che a, i buaina te kha i tawh hma atangin a hre vek a. Mak in ti mai thei a, mahse ani chuan mak a ti ve lo a ni. Pathian hian chung in buaina ata in tlan chhuahna tur kawng a lo ruat sak vek cheu a. Dawh thei taka amah ring chunga in nghah kha a duh ni. Dawh theihna kha a duh em em a ni. Zanina ka sawi tum ber chu keimah ang hian in tihsual ve kher a ngai lo a. Nghah ringawt a a chhanna hmuh tum chu a atthlak em em a ni. A chhan chu tuna in buaina te kha chin felin awm mah se Buaina dangin i dinhmun ngaiah a hnuk lut leh tho dawn che a ni. Tisual kher si lova kawng dik zawh dan kawng hi kan hriat a ngai em em a ni. Ka sawi dik in ti em le? A nih leh hei hi in hria em? Pathian nena rei tak inleng dun a nih chuan in nuna thlak danglam hle ang. A hlawkna zinga pakhat chu kan thil thunun thei loh vanga lungngaih a hlawk loh zia leh amah rinna nghah a tum zia kan hriatna hi ni. Engah mah hian kan lungngai tur a ni lo a ni. Johana bung 14 chang 27 ah chuan Thlamuanna ka hnutchhiah a che u, khawvel thlamuanna ka pe a che u, khawvelin a pek angin ka pek lo che u hi in thinlung mang ang suh se. Leh hlauh pawh hlau suh se. Mawhphurhna kan nei tihna a ni chu. Pathian chuan thlamuanna ka pek cheu hi, a ti a. Krista in nunah in nei a, Thlarau Thianghlimin a chenchilh cheu chuan Pathian ata thil tha chhuak tinreng chu in nei a ni. Hmangaihna, hlimna, thlamuanna. Thlamuanna ka nei ni i ti rual lawk ang u. Pathian hnenah thlamuanna dila tawngtai reng a ngai lo a, Pathianin nangmah thlamuanna a awm hmu chhuak turin fin a pe dawn che a ni. A dik a ni. Vawi tam tak hi kan thil neih sa Pathian hnenah dilin kan intiha thin a ni. Philippi ziak hi ka duh em em a. Nitina ka duh ber a la ni reng a ni. Engah mah hian buaiin mang ang lo turin Pathian chuan min ti ni. Hemi ka zirtir lai hian hmeichhe pakhat hi a lo chhuak a. Kan thil tih tur te dik tak leh fel taka kan hlen a nih phawt chuan engvai nge kan lungngaih em em? Kan thil tih tur te chu tha takin kan ti tur chu a ni teh meuh mai. Kan phak loh chin te pawh awm ang. Mahse mi zawng zawng pawhin an ti ve vek a nih vangin kan hun hi lungngaia indawm kun leh thinrim nan kan hmang ral tur a ni lo a, dik nia kan hriat chu kan ti zel tur a ni. Tawtawrawt lo rik hun pawha inpeih renga kan awm theih nan. Kan hun tawn tam takah hian Pathian nena inpawl duna hun hman tam a tul hle a ni. Lalpa ka mamawh che ni, ka nun hi a buai a, i puihna ka ngai a ni tiin. Kan hun kal tawh tam tak hi rilru buai, thawpik leh buaina chi hrang hrangin kan lo hmang tawh ni thei e. Doctor hnenah pawh kan inentir ve tho a. I thil ngaihtuah hnem lutuk vang a ni min ti thin. Kei chuan khatianga i sawi vang khan ka ngaihtuah hnem lehzual a ni ka ti a. Ka nu hian mental disorder a nei vang hian stress tih tawngkam hi ka duh lo a, a chhan chu mahni nun ngei pawh thunun thei lo tih nen ka intluk tir thin. Mahse rei tak kan lo zir ve tawhna ina min pek kan thiamna te atanga ka hmuh chhuah chu stress kan tih hi thil tam tak vang a ni a. Lungngaih te hi thil theih loh tak mai a ni a. Timothea bung hnih chang sarih ah chuan. Mahni inthunun theihna kan neih lo tih ngawt loh tur i thei lo a ni lo a, i tum tak tak lo a ni ang. Lungawi lohna nei lo pawh kan awm lo ang. Isua zuitute kan ni a, amah finna ang kan nei ve reng a ni. Kum sawmli chhung chu Pathian thu hi tih tak zetin ka lo zir ve tawh a, hriat pawh ka ngah a, ka nun pawh a khawih danglam a ni. Tun atang hian hma lam panin i kal thei a, a hnung tawlh zawngin i let thei bawk. Nitin hma lam pana i kal a nih phawt chuan thil sual lamah i peng bo ngai lo ang. Lalpa tana i ke i pen loh chuan a hnenah eng nge sawi tur i nei ang le? I neih loh vang khan a thinrim dawn tihna a ni lo. Hma lam pana hnehna chang tura a duh vang zawk che a ni. Ka nu hianin ka pa in mawi lo takin min khawih thin tih a hre reng a. Mahse engmah sawi duh ngai lo. Vawi khat chu a mit ngeiin a hmu fuh a, rang taka inherin a chhuak nghal a. Darkar ni hnu velah a lo let leh a, engmah sawi duh tlat lo. Kei chuan ka hrethiam thei lo a, ka pawm dam thei lo a ni. Ka hre lo. Ka hrethiam thei lo a, ka hrethiam ngai bawk hek lo ang. Kum 30 lai mai in ka chhuahsan hnuah chuan ka nu chuan, Kum 30 lai? I pa i chunga chet dan kha pawi ka ti takzet a ni tih hria la ka duh ni. I pa kha chhuahsan ila. Enge ka ngaihtuah tak ang? I unaupa nen khan ka enkawl theih cheu ka ring lo a ni. Keimah a he mualphona hi ka paltlang theih ka ring lo a ni. Mite khan lo hre ta se an ngaihdan tur khan min tibuai em em bawk a ni. Khang thil zawng zawng kha ka hrethiam tak tak ngai lo a, tuna ka thusawi tur ka inbuatsaih hma hi chuan khatih hun lai khan a mualphona tur te leh Midang ngaihdan chauh ngaihtuah loin min enkawl thei dawn nge dawn lo. Mahni a inngaihtuah ni loin Pathian rawnin a kutah inhlanin lo innghat zawk se la. Chhungkua ni reng chunga a fate nun chhe mek thlir liam ai chuan huaisena neiin Kan ngaihtuahna te lo intihchhiat sak lo ang u. Zan inah hian Pathian ropui takin i chawi mawi ang u. Zan inah hian Pathian ropui takin i chawi mawi ang u. Amen! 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 Hallelujah! Amen!